Parte, kut inthlak lovin sawi tha ang. Ka pu chu i be duh a mi? I pu thianpa ka ni. I pa ngai lo deuh a mi? Nupui lem kan nei thin kha. Ngawi teh pu Zau. Pasarih hmun tum 20 pa khat, pasarih hmun riat. Sorkar sum vawng tha thei lo. Kohhran sum vawng tha thei hi kan ni deuh vek bawk sia. A, ka pu, keimah pawh ka dam loh nasa lutuk, ka va ti leh ta ringawt a. Postmortem lo ang che. Postmortem te hi chu maw an dam chhuak mawh khawp a nia. Ka rilru na e, inawhlum daih ka duh. Mi tam tak i then tawh a, an then ve che a ni mai. Ui mama, a thlalak nen vei nang lo ve. Kan symbol kha in lo hre ve dawn nia, dumbbell a nih kha aw. Ale ale ale, kan lawm lutuk. Kan politics kal dik loh avang hian kei mai ni lovin kan ram in a tuar tawh nih hi. Khawtlang tana mi hnawksak a nih hi lo en ro hei hei. Hausa i ti te lem. A zak. Hetlai hian buaina tu nge hotu? Ka pu, kan buai lutuk hotu pawh kan la thleng hman lo. Hehe, chutiang ni tih reng hman lo. Biakin pawna kan chhuah chiah hian a buai zo ta ni Zofa te hi Zoram harh rawh! Kut chu min thlak lo maw? Aw. Ka mithmul min lo chhui fiah sak.